La fencing khi thir len khi leh fencing leh hemi aw a bang retaining wall tura hi work order khan a tel a ni hei pawh hi khawih zawm awm tak chu a ni a mahse hei an khawih tel lo nge a chhan ka hre miah lo hemi hi sawmkua leh paruk singa sangriat a ni a hei hi nia kei ka mimal ngei danah tak pawh ka rilru nat tina tu ber a ni a a chhan chu ihh R T A zawhna chhanna khan number four ah khan hei hi. Aw ni hei pawh hi zawm tur ni awm tak chu ni. Ani leh tunah hian hemi an hnathawh hi complete a ni tawh em? Aw complete ang chuan a sawi tawh a aw. Kan hriat angin kan nuai zanga kha an seng tawh a tih zawh tawh chu a ang a. Kan sawi ang khan a lungrem chin tur hi hetiang chauh a rem tur hi nge ni tunah hian complete he hna hi complete tawh a ni an ti bawk si a. Hemi pavilion siam nan hian engzah nge? Vai khan Nuaiza sawmriat pakhat leh singkhat leh sangli an seng a ni. Hemi pavilion leh a hnuai chawkidar quarter leh chawmi gallery chhe te ah chuan pavilion ah chuan a to ka ti khawp mai. Hei an hna ah hian work ah hian widening of playground tih te eh leveling tih te a awm nual a. Thil a hrehawm lutuk. Lung thil nen lei thil nen tikhan a then a khuar a kan sawi ang khan a then a pawng a a then a tui a lo tling a. Engkim a fel fai sa vek tawh si a. Mahse la han en hianin an lungawi thlak lo a ni. A rawn enkawl chhunzawm leh bawk si lo a, tuman an hmang peih bawk si lo a. Estimate a khawina man hi engzah nge hriki tanky? A to khawm hei tanky hi nuai 64 serious sang chuan heng lai te pawh hi hung vek ang fencing ang khan a awm tho tihna a ni. Aw hei hei hi Fencing tur ania dik tak chuan hetah pawh hian a inziak ber a hei a hnuaiah pawh hianin. Chuan hei heng laiah pawh hian ih hei khulai thleng khuanin hemi fencing hungna ah a ban pawh awm lo tawp a ni heng ah. An gate foundation khi ila a phuah chawp khawp mai kan hmu theiin ka ring a gate foundation a hi. Aw. Tikhian a tawp tawp mai a. Hemi gate siamna khan engzah nge kan tih kha? Gate ah hi chuanin nuai riat leh singsarih leh sang. Awle chibai u le vawiin ni hi March ni 31 2026 thaw leh ni a ni a, hei tuna kan awmna hi Bawng Bawngkawn Brigade Field kan tih thin gate bulah khan kan awm a, amah chu hming te pawh hi Bawngkawn Brigade Field tih hi thlak a ni tawh a, chungte pawh chu ka bula awm te hi kan han zawt ang a, chuan hei kan hriat danin ah. AMC hmasa ti tawh mai ang sorkar hmasa an ti dawn nge ah mnf AMC ten a helaia ah Bawngkawn Brigade Field hi ah cheng nuai zanga chuang vel niin ka hria a nakinah te pawh kan thian te ka zawt zel ang a hemi senga ah an lo siam tunlaia ah Zoram dung leh vang titi tam a ni a an pawisa siam ah seng te nen a inmilem tih te pawh kan hruaitute khan an zawt ang a. Ka bulah hian ka thian te eng pawh se introduction te kan han ah dil phawt ang a engtin nge ah i hming te min hrilh thiam tiin veng chhungah nihna te ah min han hrilh hmasa thei em? Aw ka hming chu Kerala Tanpuia a ni a heti lai Bawngkawn West area ah hianin Local Council Vice Chairman ni mek a ni. Umm chuan kan thianpa. Aw ka hming hi Richard Sima Sawmtluang a ni a Bawngkawn West Local Council hian Treasurer ni lai mek a ni. Aw he a thlamuan thlak e an ni ah hnen atang hian vawiin nia ah helai Bawngkawn Brigade Field siamna ah AMC hmasa mnf AMC tih tawh mai ang a dik tur ah ngai ila pawisa an hmang nasa khawp mai a mahse tunah hian a party mai pawh a ni lo lo Mizoram mipui tih tih a tling a an pawisa sen leh helai an thil siam hi a inmil lo nasa niin kan hria a ni engpawh ni se helai Bawngkawn Brigade Field kan tih hi ah a dik tawh lo niin kan hria kha kha. A kan thian pawh hi mi hian a hrilhfiah thei em? Aw awle nia hei kan hmuh ang hian ih kan field hi tun hma chuan brigade field bawngkawn veng chhung zawng zawng ina kan intawm thin kha a ni a amaherawh chu hei kan hnunga lan ang hian A M C sport complex tia thlak a lo ni ta a hei hi tunlaiah hianin hei social media te. Ih kan hmu nasa khawp mai a ih sawi dan hrang hrang te pawh a awm a chuvang chuan vawinia hei kan council area huam chhunga mi a nih avangin vawinia hian kim chang deuh hlek a sawi ka duh a ih kan hriat ang khanin. Ih a sum hmanna field ah hian a tam a cheng vaibel chhenga nuaih li singthum sa ruk lai sen a ni a ih a veng chhung mi nia nih chuanin lung te hi a awi lo a rilru te hi a na a vawiini ah hianin hei a field te hi kan fang turah ka ngai a kimchang deuhin detailment a hmunah ngei kal chilhin En turah in beisei la a tha nge. Aw e aw a lawmawm hle mai. Aw a nih zawhna kan han zawh leh cheng a TP hei tunlai hian social media te ah tin khawlai lian chhuahna te pawh niang chu Lengpui playground nen hian hemi Bawngkawn Brigade Field ah kan la ti mai la ah AMC complex hemi hi an tehkhin dun thin chu an compare dun thin chu ni helaiah hian. Hei Bawngkawn Brigade phei chu grass pawh phah lo a ni a tiang hian tin ah tunah hian thalai tam tak inkhelh pawh an chak lo ning ka hria a field chhung diak leh rual rem lo lutuk a helaiah hian Lengpui playground nen te pawh khan eng nge an teh khin na hian eng nge han sawi duh te nei em? Aw nia social media te pawh nia kan lo hmuh ve a Lengpui playground nen hian khaikhin a ni thin a party thenkhat hei political te pawh an la a party thenkhat hianin ih Lengpui ah chuan ah work order ah chuan phul lem pha grass a tel a brigade ah te chuanin ah field retaining wall tih te gate tih te leh pavilion te chauh alawm ih ih campaign nan mai mai an hmang a ni te an ti thin a amaherawh chu an compare na kha dikna chin a awm a ni a chhan chu Lengpui estimated amount chu kan hre ve a sanction amount khu nuai aw vei bel chhenga nuai sanga a ni a chuan keini hi Vaibel chhenga Nuaili Singthum Sangruk a ni a, Nuaili Singthum Sangrukin kan ground a hi a senso a tam zawk a ni. Engati nge Vaibel chhenga a field grass te nen pavilion te nen an complete vek thei lai a, brigade ah grass pawh phah a nih eih loh tih kha compare an kha an compare na kha a dik a. Amaherawh chu tia kan han social media te kan han au a, kan han thinrim a te kan han hrik thlak thin a chhan chu kan field ah hianin ni e. Grass chu phah tur chu a ni lo teh meuh mai mahsela an hnathawh ah widening te retaining wall an tih pavilion gallery eh field leveling an tih zawng zawng kan en hian an pawisa hmuh leh an hnathawh hi a in tluk lo em a in mil lo em em mai a hei hian rilru a ti na a a chhan chu tunah hianin inter village football tournament a awm dawn a chu chu A_D_F_A in an buatsaih a veng hrang hrangah pawh inpuahchahna a kal mek a. Keini vengah pawh hian Bawngkawn West pawh hi chhuah ve kan tum a, amaherawh chu kan field hi kan practice thei reng reng lo mai a, field a rual rem lo a, a then a khuar a, a then a diak a, lung te a lo inphum a, khatiang neih nuai kha a ni a, kan khelhna tur hi grass a ni si a, phul lem a ni si a, rilru hi a na em em mai a, tihian field veng dang field ah te booking te kan han zawng a, a changin Mualungthu ah te, a changin MZU ah te, a changin Lengpui kan han sawi tak ah te khanin kan zuk practice thin a, a hau tak em em mai a chhan chu a field chauh zuk booking bakah khanin kan naupang te an harsa ve hlawm si a, an petrol man te kha pek te kha ngai bawk a, vawi khat practice ah hian si sangli atanga sanga hi kan hmang nghal zel mai a ni, chuvang chuan a hau tak em em mai a. Chuvang chuan veng dang field a kan han kal hian an field te a changtlung si a, an bathroom tih te an pavilion engkim a fel fai vek mai a, heng kan hmuh hian keini field ah pawh nuai zanga an seng ve tho si a tihna rilru kha a rawn chhuak a, rilru hi an na em em mai a engatinge hetiang em em a kan field AMC ina min han sual sam tak mai. hi ih kan rilru hian a thar a ni hmanni lawkah pawh khi dur tlangah field an hawng a kan hmu vek ang a t v ah pawh kan lo hmung a a nuam in a a awm em em mai a ih kan field pawh hi kal reng pawh hi hreawm ka ti a ni dik tak chuan rilru hian na em em mai a ni. Chuan a nih leh hei hi ah hemi Siamtu te ti tawh mai ang hemi ah entir nan fencing te pawh ania nga side drain te nakinah ah pavilion te leh waiting te pawh aniang chu kan fang dawn a chung khawih tu te chu ah kan lo hriat danin kan hre sual nge mnf lampang amc te ni hlawmin kan hria tin ah eng eng party ho khawih nge tih te min han hrilh thei em. Aw kha kha tun assembly. Hnuhnung berah khan ih zawhna eh kan UDNP minister Pu Sap Danga khanin a chhang a chu chu ih a hming hi a zau ai kan chhiar duh kher ang em? A ngai chuang lo a. Aw kan chhiar kher lo ang a amaherawh chu hei hmingah hianin ih kan council hmasa te hming te pawh a lang nual a ih. Tin a hming list ah hianin an mnf mi leh sa te te pawh an tel a, amaherawhchu ah party a lo induhsak a nih pawn a pawi lo a, a tha a, amaherawhchu vawinia hianin hetia ih kan rawn tawng chhuah te a ngei ve tak ah chuanin an hnathawh leh an pawisa hmuh hi a in thlau em em mai a, hemi vang hian heti laiah council hruaitute a veng chhung neitute kan nih na laiah ih rilru te an na a, chuvang chuan vawinia hianin ih ka rawn au chhuah pui a ni. Aw e bengvar thlak ni e a rilru na thlak dawn khawpin a hriat a tin hei field tha tak ni tur kha tunah chuan a inkhelhna tlak mang loh a nia nakin te pawh kan thlir zel ang a tin hei kan hmuh ang hian Aizawl khaw chhung lun lai tak si veng hmawr ang deuh remchang em em a ni a veng dang tan te pawh malsawmna ni turin va pak practice nan te pawh remchang lutuk hnai si a fian rial ru si a ni ah. A pawimawh khawp mai vawiin a kan thil tih hi chuan ah kan han fang vel anga min han fang pui theng tawh. Aw kan fang dawn nia a chiang deuh zawk ang. Umm. Aw tunah hian hei local council hruaitu te nen kan han lut ang hei helai sport complex tih lo inziak pawh mai hei gate mawi ang reng tak a ni a hemi gate siam nan te pawh hian kan sawi tawh ang khan gate siamna man te ah waiting man te pavilion man te ah fencing khami lungrem na man te pawh awm hrang thliah thliah a vawinia khang kha kan han fang dawn ni a a hmasa in T P hemi siamna man gate man bawr vel hi ah a sawi mai thei em? Aw ka sawi ang khanin work hi chi hrang hrang kha a ni a hemi gate bikah hi chuanin nuai riat sing sarih leh sang thum an seng a ni hemi a gate bikah hian nuai riat sing sarih leh sang thum aw nuai riat leh sing sarih leh sang thumin hemi gate hi siam a ni a. Hei helai takah hi chuanin ah a inawm ve thei mai pawh a rinawm thei a amah chu kan kal zel dawn a thil intuha lo deuh deuh vawiin hian kan rawn ti lang dawn a ni. A tha pawl ber a ni e. Aw hei kan han lut ang a chuan hei helai gate gate siamna ah bawr velah hian ah gate siamna hian hei a lo inziak thlap a tah hian helai an siam man hi. Nuaria ching sarih leh sangli a ni hemi gate thiamna vel hi ah helai tak hi chuan a tha khawp mai hmun dang kan han kal kual anga khawi lo nge kan han kal dawn a ni. Hemi bik hi eh compound wall fencing tih a ni a package number one heta tanga heta tanga saw saw tilai thleng saw heta a amount inziah ang hian nuai 24 leh 20 a ni a hemi bang hi. Nuai 29 man a ni a, contractor hming hi PB Lalbiaktlawnga Dinthar Aizawl a inti a, heta a inbel ang hian. Aw a nih chu a nih leh hemi hi engtia thui vel nge ni saw a lang chin mai saw ni mai a mi? Umm hei a lang chin kan hmu pak chin hi ni mai. Aw saw lai. Aw a meter zat tak hi chu ka hre lo i lo. Meter 30 vel a ni phang em tih vel a ni hi nuai 29. leh 20 in helai hmun hi siam a ni chuan hei kan phei zel a ah hetah hian ah field sir hi kan kal hual dawn phawt niin a lang a hei kan hotute kan han zui anga chuan a ni leh T P hei silpauline in ah lo inkhuh a chuan helaiah hian hei lungrem chu hlui ang reng a awm a. Heng te hi an khawi a ni em? An ni khawi kha a ni em? Min han hrilh thei em? Hemi lungrem tak hi chu tuna work order an khawi a ni lo. Hei chu a rei tawh a. Chuan tuna work order an khawi chu khu khu mi tlang tlang khuan a ni a. Hei pawh hi a lan ang hianin package number one to four thleng kha a awm a. Ih khi khi khimi fencing khi a tel bawk a. Han en a fencing khi thir len khi leh fencing leh hemi aw a bang retaining wall tura hi work order khan a tel a ni hei pawh hi khawih zawm awm tak chu a ni a mahse hei an khawih tel lo nge a chhan ka hre miah lo hemi bik ah hi chu maw khawih tel tur awm tak a ni a ni tak chu hei a lungrem loh chin eng emaw zat a awm a kan hmuh ang hian silpauline khuh thlap zel a. Hetah hian work order a awm a maw? Chuan a nih leh hei hi ah hemi fencing ti mai ang lungremna khawi lai nge helai ah an tar hian khawi nge a huam chin kha mi han hrilh leh thei em? Hemi fencing hi ta a inziah ang hianin nuai 25 leh siruk 40 ni a he heta tanga Khu ti lai vel thleng khu ni tikhanin aw motor awmna aw hei hi package number four a ni a fencing a hi four thleng a awm a aw chu chu a fencing zawng zawng a hi kan kal vek ang a aw a total a hi. Fencing bik atana an hman a hi nuai sawmkua leh paruk singa sangriat a ni a nichina kan sawi ang khanin ih work order a hi chi hrang hrangin a awm a a fencing bik a hemi a sir a hung a kan tihna mai pawh hi hmun li ah thawh a ni a tihian chi hmun hrang hrangin kan kal ang a amaherawhchu nichina ka sawi ang khanin a vai hian hei tunah hi chuanin nuai 25 singruk singruk sangli a ni a package number 4 bikah hi chuanin amaherawhchu a vai khan 1 to 4 a kha a total a kha cheng nuai 96 singa sangriat a ni. Aw a ni tak chu. Kan hmuh ang hian hei thir net hung hi hei a kal thla zel a khulai thleng vel khu nih kan han ring a a ni leh hei helai hian tp hei a rawn min deuh a tin lung rem hi hei a laklawh ang reng khawp mai a fencing helai chuan a lo awm a helai hi ah a min vang nge ni heng lai hi a min thin em. Furah te buaina te veng chhung tan harsatna te siam thin em? Aw, hei hi nia kei mi ka mimal ngei danah tak pawh ka rilru nat tina tu ber a ni a, a chhan chu field hi ih an work order ah khanin levelling of playground at standard size tih khan a inziak a, field standard size hi a vang zawng hi meter 5 a ni a. Chuan a dung zawng hi aw ka sawi sual a dung zawng hi 5 a ni a a vang zawng hi meter 68 a ni thin a standard size chu a tling lo em em mai a chu chu ka lo beisei ve danah chuan khati zat nuai zanga chhuakah chuanin field hi an a ground hi an leih hniam kha ka lo beisei ve a lai hniam ta lovin Tihian a sirah an duh chin chinah hian lung hi an han rem ta a, hei i hmuh ang hianin. Hei hi rilru tina em em mai a, chhan chu furah te hian tian ruah a sur hian tian lei te hi rawn tla thin a, kan thian fai thin a ni hnatlang te hian. Chu chu nia harsatna hi kan tawk nasa em em mai a, tin a field a hrim hrim a pawh hi ih a te a ni. A chhan chu tunah kan naute field veng dang field a kan han practice pui a, chite ground ah te MZU ah te kan han kal hian ih 11 in kan inkhel thin a a nuam thin em em mai a mahse lah kan field ah hi chuanin kan han tih lui tak ngial pawh hianin sawm hian a chep a ni chuvang chuanin standard size kha a ni lo chiang lutuk a tin ih a an hung a ti mai ang fencing ang kan tih pawh hianin a han hung pha lo lutuk a hei a lan ang hianin chuvang chuan tilai takin ka rilru chu tina ve thin a ni. Aw he bengvar thlak KTP a veng hmangaihna ah vangin helaiah hnathawh tling lo tak tak te kan han thlir a chuan hei a lan dan pawn hemi lung hi rem tluan tur a ni lo nge man le tih te pawh ka lo ngaihtuah a mahse chu kha chu kan hriat ah thui lo va a laklawh khawp mai a hei khi lai ko thleng rem a awn deuh slope deuh a rem tur ni awm tak a nia. Fencing na hei ah mihring dung chen velin a der ang reng takin a awm thla thliah thliah ringawt mai a ni a tiang hi a ni a hmun dang kan han phei leh zel ang a tia ah hnathawh leh helai ah kan zawt leh lawk che helai fencing siam nan khan nuai 24 ai ni lo e engzah nge kha fencing bikah hi chuanin nuai 96 singa sangriat an seng a ni. A vai in tiraw? Aw a fill package 1 to 4 ah khan maw. Aw chuan a ni leh hei TP hei helai hian lung rem a lo awm a hei hi MC a khami contract te khawi tho kha a ni em tin hei helai hi a rem tur ni awm tak a ni kan hmuh ang hian hei hi tunah hian complete tawh a ni em hna hi zawh tawh a ni em hrilh thei a ni. Hei hi retaining wall hi hei hi ih tuna ih RTA zawhna chhanna khan number 4 ah khan hei hi a ni a hei pawh hi zawm tur ni awm tak chu a ni hei hi a laklawh khawp mai. Aw a ni leh tunah hian hemi an hnathawh hi complete a ni tawh em? Aw. Complete ang chuan a sawi tawh a aw. A kha session ah pawh khan a inchhan dan kha a ni a, a hna hi chu zawh fel tawh a ni. A ni tak chu hei complete tawh niin kan hria. Helai lung bang awm lo hek chho duai mai hi khi kan hmuh ang khian khitah thleng khian helaiah hian hei mihring dung chen velin a inrem ringawt mai a. Hei hi. a hnathawh kal dan tur a ni reng em tih te pawh a ngaihtuahna a ti thui khawp mai a hei mihring te pawh rawn tla palh sela a hungna te pawh helai hian thir lenah te pawh hian a in aia intih palh na zawk te pawh awm thei a ni tiang vel kha a ni tin hei furah ruah tui an tlang a a lei tha ropui mai si a ah la min leh lo ang tih te pawh sawi a har khawp mai a hei kan chhuk thla zel ang a hei heng lai hi chu ah a nih dan tur ang deuh a nih hmel a a tha khawp a khi khing lai sang deuh hlek fencing te pawh khi khi a sang tha khawp mai khing lai vel khi chu kan hmuh ang hian helai hnathawk tu hemi tak changtu contractor hi chuanin ah a tih tur a thawk tha viau niin a lang a ni hei chuan hei helaiah hian ah mi pakhat khawih vel a nih ka ring a hei helai hi khi khi han la chho chhin teh kan kal thlakna kha a ni a a tha khawp mai hei helai zawn tak hi chu a chung lamah thir len helai lungrem thang reng tak a nia chuan helaiah hian a lo awm leh a ni hei hi hei fencing na hnu. A awm thliah thliah mai a hei henglai vel te hian la chiang teh thir a hi a awm ah an la bo nge mawni tiang hian a awm a tin hei a min hlau in silpauline an khuh a lung pawh kan hmuh ang hian hei hemi chin chauh hi awm chen vel a ni kan din a hei awm chen vel ang a inrem phei bawk a chuan hei henglai te pawh hi a min thin niin a lang a hei. Helai te pawh lungrem a awm bawk a hei chuan a nih leh hei tp hei helai vel hi a min thin nge ni hei a thlang lamah te pawh kawng siam tharna tin side drain pawh hi a fum fe lo khawp mai hei side drain a awm lo hrim hrim bawk a ni chuan helai vel hi eng nge harsatna in tawk thin helai velah hian. Aw hei hi kan hmuh ang hianin khi khi ti lai te khi a rawn tla bal nasa thin em em mai a fur apiangin ti lai hian harsatna kan tawk a hei. Tilai hianin hei kawngah hian kawng kal tlang thei lo khawp te hianin furah hianin a rawn tla thin a, chhihsil pawhin te pawh hi keimahni zar a ni a, tam zawk hi AMC ah hianin siam te kan dil thin a, ih heti laiah hian leivung a rawn tlak hian haina te hi kan dil thin a, amaherawh chu min rawn tihsak hlei thei lo a, council hian kan rawn ti leh mai thin a, hei kawng te pawh hi hei kan hmuh angin PWD in tlawmngai in min rawn siam sak a kan lawm khawp mai a, heti lai hi chu kan hmuh ang hianin a buai thlak khawp mai engtia tih tur nge pawh kan hrethiam lo, kan kan hriat angin ah kan nuai zanga kha an seng tawh a tih zawh tawh chu a ang a amaherawh chu hei hi chu tih that leh chu a duam khawp mai heti tur hi chu ni lo a ni. Hei ah han en reng reng pawh hian kan sawi ang khan side drain a awm lo va kawng hi rei tak that ngaihna a awm lo a ni fur ah phei chuan tui an ling a hei tunah ruan chhur dek dek a li chu a ni leh nghal mai a side drain fum fe awm lo vang khan tin hei helaiah hian ah lung bang rem hi lung rem hi retaining wall hi ah tawi khawp mai heti ringawt tur hi nge ni tih te pawh ah kan sawrkar hotu lam te pawn hemi contract a siamtu te pawhin hrechiang tur khan an ngai a kan hriat a thui lo a sawi ang khan tin hei helai phei chuan fencing thir net kha awm lo reng reng a ni lung lem in avang khan a min chhia a nih hmel a min in a tawlh tha aw tan ta maw aw kan phei zel ang hei kan hmuh ang hian a min phei vek a kumin fur ah pawh hian ah min na chance a sang khawp mai lei tha sia ka sawi ang khan mipui tan hei kawng pawimawh tak mai a ni a lung bang rem hi a hniam siah khi mi field chena rem dawr ah slope him tha sia rem thlawp tur ni awm tak kha nia kan han phei zel dawn he lamah hian chuan kan phei zel a hei ah helai hi chuan a sang ve leh deuh hlek a lungrem hi mahse hei kan hmuh ang hian a tawi khawp mai a hei helaiah hian chhum laklawh deuh in a awm a helaiah hian thir len a awm a helai lungrem tlem a hmun dangah chuan sang chhe te mai a awm a ni mahse hei pawh hi a thui lutuk lo a kan hmuh ang khian khi lai khi field level kha a ni a. Hei helai pawh hi tiang tho hi a ni a kan sawi ang khan a lung rem chin tur hi hetiang chauh a rem tur hi nge ni tunah hian complete he hna hi complete tawh a ni an ti bawk si a a mak khawp mai hei a awm phei zel a ni hei lung rem loh. Tin, a min avang nge ni heng lai phei chuan hei fencing hmuh tur a awm lo tawp mai a, thir net kha a awm lo hrim hrim a ni. Hemi ah lungremna leh ah fencing nan hian cheng tam tak kha a kal tih kan han hria. Khawiah nge kha pawisa kha awm zawh zai tih huai nia hian hei mipui te nen thlir a inhmu a ni lungrem hi hei kan hmuh ang hian hemi awm chen a ni mai a chuan helai phei chuan a min vangin ah an la bo nge ni thir net kha hmuh tur awm lo tawp mai a pawisa tam tak kha helaiah hianin. A kal bawk si a chung pawisa chu eng atan nge hman tih kha vawiin a hnathawh leh helai hnathawh leh a pawisa in mil lo lutuk kha ah veng mipui te lungawi loh na a nia tin mi tam tak veng mi mai pawh an lo in Zoram hmangaihtu te rilru tina tu a ni kan tih kha chuan helai hian fencing chu a lo awm leh bawk a henglai lungrem te pawh a thar khawp mai a mahse hniam hle a ni hei. Kan hmuh ang khian khi khi lai khi ah chhak khi khi lai thir lang khi a ni em ih field field level chu a ni he car hi thui ang reng tak mai nge ram ruak kan ti dawn nge khatiang kha a awm zel mai a hemi lung hi han rem eng nge hemi lung hi han rem chho vek ta se field pawh hi. A lan dan chuan tunah hian nasa fe in a zau dawn tih a saw lai atang khan rem kual ta se la chutiang tur chuan he hna hi thawh tur a ni lo nge tih te pawh chu ah kan hriat thui lo a hemi hna buatsaih tute khan an hre zawk tur ah ka han ngai a ni vawiin hei kan phei zel a helai hi pavilion a awm a a thlang vel hi hei helai trip hi. Nge fencing hemi thir hungna hi a awm lo nge a awmzia ban hi chu a awm a complete a ti tawh bawk si he hna hi hei min han hrilh thiam hi khawi lai nge thir net fencing chu fencing chu ni ta ang. Aw hei hi fencing chu ni ta a tirah kha chuan thir net kha chu a awm ve thin a hei dah pawhin a hlui chu a lo awm mai thei a aw hei hetiang hian maw hetah pawhin a awm thin a mahsela min an la thla ngei maw ni hei. Aw a bo a bo ta daih mai a tin bakah kan sawi belh duh chu khi an en la pavilion khi pavilion hnuaiah khianin chawkidar quarter a awm bawk a chawkidar quarter leh pavilion leh ihh gallery mipui thutna kan tih ang chi kha khami kha chhe te chu siam ve tho a kan en zel ang a chumi bikah chuanin nuai za sawmriat leh pakhat leh singkhat leh sangli an seng a ni khi khitah khian chu chu aw han en la khi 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 aw gallery chhe te a awm bawk a chu chu kan la tel bawk ang a maw a pathum chuan aw an la kal leng a. A bengvar thlak ri piah hetah hian hei thirna thi awm lo a ni helaiah hian ah lui kawr nge heng hi cross drain nge tiang te pawh a lo awm a chuan helai chuan thirna chu lo awm ta a ni tawh kan han chho zel heti hianin side drain a awm miah lo a tui chhiar an peih ta hei pawh hi nakinah kan la hma lak tur tho a ni a council ten amaherawhchu a blind ve a ni. An tui chhe kalkawng ah hi ti hianin an tui chhe hi taina tawp hmak mai nia. Aw ani hi chawhmal ning nawi thleng silna te a awm a kan hmuh ang khuan heta side drain a awm bawk si lo hei kawngpui a ni mai bawk si a hetah bulah in tha tak tak a awm bawk si a helai local council te pawh an hman la dawn a sawi ang khan hetiang vel hi nia ah kan sawi tawh ang khan. Enge a pawisa kha a tam nen an thil siam heng fencing lungrem te pawh hi a hniam bawk si a ah a in tu lo kan tih mek chu awmzia ber chu. Hei lungrem a awm zel a kan hmuh hian amah chu lungrem chungah hian hei a awl a zau em em ringawt mai hei hetiang anih chuan hei a lan danah hian tihian a min zel anga a rawn tla thet thet anga field hi a te tawlh tawlh dawn tihna kha a ni mai a. Lung hi han rem a field level in awm at se chuan min tur pawm lo ang a ka tih ang khan umm chuan hei heng laiah pawh hian ih hei khulai thleng khuanin hemi fencing hungna ah a ban pawh awm lo tawp a ni hengah phei chuan hei hemi fencing na man hi a awm ve tho bawk si a. Mak deuh mai a ni hei a ban pawh awm lo a ni thir net chu sawi loh lung hi hniam te in ah dul thu ah thinhnun thleng vel a inrem a tiang hian hei hetah hian a awm a min an la nge ah lak mai thei a awlsam lutuk a a der deuh te pawh a ni ang a hei tah chuan awm tho bawk se helaiah chuan awm leh a. Hnim kar hei. A mumal lo ang reng khawp mai. A mumal lo khawp mai. Tah chuan a chhanna pakhat ber chu hemi lungrem hetah slope deuhin min mai mai lo tura khuaptu a fir hi an rawt hniam deuh ni ngawt si loh chuan tiang chuan heng lai pawh hian fencing hmuh tur a awm lo a amah chu min thin avang khan an lo phing phang te pawh ni turah ngai ila. Chuan heng lai te pawh hi ah hung vek ang fencing ang khan a awm tho tihna a ni. Aw hei hei hi fencing tur ania dik tak chuan hetah pawh hian a inziak ber a hei a hnuaiah pawh hianin nuai 22 leh sikha leh sangsarih a ni a mahse hei fencing kha a awm lo hrim hrim a aw lung tlem erawh hi chuan rem ve a hei aw kan sawi ang khan awm chen vel chu in rem ve a hetah pawh hian rem lo hrim hrim hei harsatna kan tawh a ni a hei han enkawl a hei kawl kalkawng luka tak a ni a amaherawh chu fur a nih lai chuan hetah heta tang hian lei hi a rawn min thla thin a kawng hi kal tlang thei lo a ni mihring bak chu two wheeler erawh hi chu tlan leh zeuh thei a motor phei chu tang tawp zel chu chu fur a harsatna kan tawhna thin a ni a. Heti lai hianin hei hi nuai 22 man a ni hei hi. Aw. An lungawi thlak loh khawp mai. Kan hah zia leh harsatna kan tawh hnem tawh zia ngaihtuah chuan a rilru nat thlak tak zet a ni ti lai hmun hi chu. Heti lai hi heti lai pawh hi lei a rawn tla bal thin a. Ruah sur nasa deuh hlek hianin a tlak bal a tlak bal khan field kha a te zel a ni a ui awm em em mai a tin khi an gate foundation khi ula a phuah chawp khawp mai kan hmu theiin ka ring a gate foundation a hi aw tikhian a tawp tawp mai a hemi gate siam nan khan engzah nge kan tih kha gate ah hi chuanin nuai riat leh singsarih leh sangli an seng hemi gate bikah hi chuan maw. Chuan hei heng lai te pawh hi side drain awm chuang miah lo a ni maw tawh? Umm side drain pawh awm chuang lo. Umm chutah thleng khawn side drain pawh awm leh chuang lo a. Pakhatah chuanin nikum thleng khanin local council te leh AMC te khan tang rual a. Aw. Keini chu nikumah khanin council khan ni ve chauh a. Aw. Chuvang chuanin an siam chhung zawng khanin ah kan lo vil lo a ti tawp mai ang. Tun hnuah kan han zir thar leh chauh a ni a. Kan council hun lai kha chu ni seng chuanin Kan vil tha khawp ang tiang tur tiang hi chuanin kan chhuah ka ring lo. Aw. Aw, hei tunah hian pavilion chhungah kan awm a, a chung te pawh hei nuam takin an zar a, tin hei heng te pawh hi rinawm khawp in a lang a, eh hemi siam man leh an hnathawh hemi eng nge ni a material te pawh en milim tih te pawh kan en fel vel dawn a ni. Tin hemi pavilion siam nan hian engzah nge a hrilh leh thei ang? An hna hi an semsawm dan hi hriatthiam har khawp mai a, a chhan chu pavilion leh gallery leh chawkidar quarter kha hmun khat ang khan a kal ta a, chuan he ti laiah sawn pavilion leh gallery a inti leh bawk a, khatiang khan amah erawh chu a pathum chu a sawi rual ta mai ila, pavilion hnuaiah hian chawkidar quarter chu a awm ta a, hei hi ni mai a chuan khumi chhuat level kan hnuai chiah hi ni mai. Chuan saw ti lai sawn saw gallery saw hmung a saw ho saw ni mai a saw tiang chhe te te a chung nei lo gallery chung nei lo a ni ta chuti chuan hemi hemi pavilion leh a hnuai ih chawkidar quarter leh sawmi gallery saw a vai khan Nuai 81 leh 10 leh 40 an seng a ni. Hemi pavilion leh a hnuai chawkidar quarter leh sawmi gallery chhe te ah chuan pavilion ah chuan a to ka ti khawp mai. Hei hei heti zawng hi a ni mai a. A ni e, mithiam tak tak tin cement uak mithiam engineer te pawh aniang chu khang mistiri te pawh aniang chu mithiam tak tak. In awm anga thlirtute atang pawn a siamna hemi man leh ah an thil hmanrua te hi a inmil tawk em tih te pawh kha ah in rawn sawi anga comment na te pawh hetah khan an phei zel anga saw saw lai sawnin gallery te pawh a awm a kan han thlir dawn a ni. Umm umm hei a hnuaiah hian an sawi tawh ang khan chawkidar awmna a awm bawk a ih helai atang deuh te pawh an han la la a ni pavilion hi. Hei hi chawkidar quarter kan tih kha a ni ta a. Hemi hemi ah man kha engzah nge kan tih kha. Hemi man kha nuaiza 81 leh 10 leh 40 chawkidar quarter leh pavilion leh gallery kha maw a pathum khan. Aw a chhung ah hi chuan mite an khawsak avang khan kan lu lutuk lo ang a a simple deuh a siam a ni chhung pawh saw tin se thla mang deuhin a chung te pawh saw a awm a enge se thla mang deuh ti mai ila slab pangai ang lutuk loin a awm a hetah hian hei toilet te pawh a awm ve a mipa leh hmeichhia inthiarna. Hei gallery hei gallery kha aw. Aw hei hi gallery kan hmuh hi gallery chu ni mai a chuan saw saw lampangah saw chuan saw fencing pangai ve ang reng tak a awm a hei tunah hian ground ah chuan han lut a hei ti hian ah hei hi ni deuh tawp mai mi hei a rual rem lo ang reng khawp mai a hei eng nge in hmuh dan te hian hrilh leh thei an ni. Hei hi nia pawi ka tih ber te zinga mi pakhat chu nia hei tuitling te pawh hi kan hmu vek ang a hei an hna ah hian work ah hian widening of playground tih te. eh leveling tih te a awm nual a standard size a leveling tih te amaherawh chu an chhuat hi en ila a leveling lo a ni ah field puitling a ni pha lo chu sawi loh hei a then a pawng a a then a khuar a a then hei tah a khuar lah chuan tui te pawh a tling mai a khatiang kha a ni a ball hi a sawt kawi sawt kawi mai inkhelhna tlak a ni lo a ni. Chuvang chuanin kan thalaite hian khawngaih tak em em mai a, kan thalaite hi tunah pawh hian zawt ila Brigade field ah hian a in kan field nei ve chhun keimahni veng field ngei hian tumah hi a inkhel chak lo, inkhel a hrehawm lutuk, lung thil nen lei thil nen tikhan a then a khuar a, kan sawi ang khan a then a pawng a, a then a tui a lo tling a. Chutiang reng reng chu a ni a, inkhelhna tlak a ni lo a ni. Ni e hei a khawpui chhung a nia ah tawng mawi lo ni lo se thingtlang lampang vela field ni awm tak ang vel a ni ti mai ang ah bawngkawn tha lai ah football thiam tak tak te pawh an awm a an inkhel chak lo a ni heti chung hian veng dangah ah field hawhin ti mai ang practice nan pawh to tak takin hetiang hian ah. Nuai zanga chuang ina complete ni si khan inkhelhna tlak loh tunlaiah field te ah social media te kan hmu nasa a grass a tha tak tak te leh field changkang tak tak te kan en nasa bawngkawn thalai te an khawi thlak khawp mai hei field chhungah kan awm a ni kan hmuh ang hian a inpawn hleih zeng zung mai a thenah phai tual hnim a to a thenah. a lungpui a lungpui kan tih mek chu hei lung a rawn lawr a tiang hian then lai a tui a tling per pur a hei heng lai te pawh hian tiang chu a ni. Kan hmuh ang hianin a tawp khawp mai a. Field hi a buai thlak khawp mai a, a chhan chu keini council tan hian chet a har a, a chhan chu RTI chhanna pawh kan hmuk a, he field hi kum 25 chhung chu AMC sport complex hmingin a awm ang a, chuan a enkawl tur tur tu tur chu Bawngkawn local council tih khan a inziak a, chu chu a hawh manah a hman manah pawh kha. 60 40 a insem kha agreement kha an siam a ni. Chuan keini chu in dang thar council dang in dang thar kan nih vang hianin va kal thin mai la thinrim bak hian kan haw ngai lo tih thei kan nei bawk si lo a. Agreement engkim a fel fai sa vek tawh si a. Mahse la han en hianin a lungawi thlak lo a ni. A rawn enkawl chhunzawm leh bawk si lo a. Tuman an hmang peih bawk si lo a. Heti teh che a kan film hian an sual sam sak hi chu ah ka veng mipui te hmaah pawh a inthlahrunawm a hreawm lutuk a ni. He hei heng lai te pawh hian hei bawlhhlawh tam khawp mai a enkawl loh tih mai ang aw enkawl tu awm lo ang mai vel a nia. Bawlhhlawh paih nan an hmang deuh titih a ni mai a tin hei heng lai ko te pawh hi hetiang tur hi a ni hrim hrim em hei lei minna aw thlang khaw khaw kan hmu ang a lei minna kha a nia hei tunah hian hei fencing hi a inkhai vui hlawm mai a helai ah te pawh hian lung lei hi a tha bawk si a. Kan sawi tawh ang khan ko khu lai thlang lam khu lung hi rem chho ni ta se chuan field hi a zauh mai bakah a min min dawn lo niin a lang a lung rem chin tur khuh kan hmuh ang khan dul thin hnung thleng vel lek a ni bawk si a a mak khawp mai he hna hi hriatthiam har khawp mai aw tunah hian hei. Ah field hmar lam ah kan ram a hemi gallery pawh hi pangai ve khawp mai a ni sawtah sawn awm a chu ah fai lem lo a hei kan hmuh hian a sawtah te sawn hnim hnim te pawh a awm a hei tiang hian hemi khawihna man kha min han hrilh leh them tin a chung lam hi a hran deuh nge ni hemi a hnuai khawih tu te hian a chung an khawih tel lo tihna nge khan kan i hriat chiang deuh em. Aw ka hriat chin chu kan sawi zel ang a hei a lang hi enkawl lo a nia hmasa berah chuan enkawl lo enkawl chhunzawm lo tluk a ni a tin nichin a kan sawi ang khanin an hna hi a hran tawp hian entir a gallery tawp pavilion tawp a ground leveling tawp ang khan a theih loh a in mix zel a hna a hna order chhuak ah khanin pavilion eng gallery te in tia khatiang khan amaherawh chu gallery ah hi. Hemi pavilion nen kan opposite ah chiah hian a awm a ni. Hetah goal hnungah hian a awm ve ta miah lo ta. Hei hi tih zawng hi ni mai a. Chuan a chung lah hi roof ding lah hi a hna hran khan a chhuak leh bawk a nuai sawm pakua bawr velin. Chuan i zawhna ah khan kan lut anga hemi a gallery a hemi thutna pakhat pahnih pathum aw enge floor thum ang a nih ber chu leh sawmi pavilion chhawng khat leh a hnuai ih eng nge kha chawkidar quarter khami kha a pathum khan nuai zar sawmriat leh pakhat leh si khat leh sangli a ni chu chu a to khawp mai. Aw tunah hian hei tanky pangai tak mai bulah kan awm a helaiah hian a khawihna man zat estimate te pawh a awm a chuan saw lah sawn a chhin te pawh a awm a kan la kal anga nakinah te pawh hemi estimate a khawihna man hi engzah nge hripui tanky hi. An sawi danin ah kan sawi bel lawk ah media social media an sawi dan phei chuan tanky man to ber a niang te an ti thin niin ka hria ani pawh kha mi han sawi zau sak deuh ula. Nia hei hemi chin hi chu gallery kha a ni mai a tanky chu hemi chin hi a nia saw han focus ta la saw mi thleng saw meter nga chu teng lo deuh ang chuan hetah lo la hnai la a to khawp mai tanky hi. Nuai 64 Sirius Sangkua a ni. A contract hi ram ngaih awm a Republic veng tih a ni a. Chuvang chuanin tanky hi kan ro hle a ngai tawh em mai. Aw helah hian in lawn chhin la tawh. Hei a chung hi a zauh zawng hi meter engzah vel nge ni ta ang. Meter nga bawr vel chu no maw? Meter nga tling a hlim ti vel a ni. A tanky a bik chu maw? Aw. Tling lo ang. Aw. Meter thum. Aw. Aw meter thum vel a nih hi. Hei hi cheng nuai 64 64 bawr Serious vel a. Sangkua. Ah ne cheng nuai 64 65 tling tep a ni he tanky man hi. Helaiah hian a kua a chung a chhin a awm a khala khan a awm bawk a tiang chu a ni a pui khawp mai hei. Mizoram a Mizoram a tanky man to ber. Aw a ni aw ah khati khan kan han vak kual a tunah hian Bawngkawn West Local Council Vice Chairman T P a a nen kan han vak kual a thiante nen a khatiang khan kan han hmuh dan a ni a an hnathawh dan te a lungrem chin leh chin loh tur te tin fencing thir len te pawh then a lo awm lo a. A hniam em em mai a hung te pawh kha khang te pawh kan hmuh dan a ni a ngaihdan tam tak te pawh a neih ka ring a tin bawngkawn wise ah mipui te pawhin lungawi ka ring lo hengah hian eng nge veng chhungah in ngaihdan te he hna lo thawk tu te chungah hian eng nge in rilru put zel in tum tih te min han hrilh thei em. Aw nia ih mi hi thil tha sawi dawn chuan mi sawisel hi ka hreh viau thin a amaherawh chu thu dik sawi ah in ngai ta ila ih hei tikhan khan fang ta a nichin a ka sawi ang khanin ka kal tha peih duh lo thin chang hi chuanin a chhan chu han kal hianin rilru hi a na zel a tih theih kan nei si lo a keini chu nikum atang chauh a local council in dang thar chauh kan ni a a hmain lo va vil ve ngawt thu kha a awm si lo a hnathawh lai khanin. Ih Bawngkai Local Council hmasa keimahni hma mi a chiah te leh AMC te nen atang rual khan ah a book man te pawh eh 60-40 khan agreement kha a nei a chu chu 25 years maw kum 25 chhungin ih inremna kha an nei ta a chuvang chuan keini ina thil lo va tia ah aw lo lo renovate ve ngawt kha ih a thei bawk si lo a engkim lehkha a peih fel fai sa vek a ni a kan hmuh ang khanin ih hmuh te pawh a hrehawm a in lo hmu ve vekin ka hring a video ah te pawh khanin chuvang chuanin he a khawitute ah a contract thawk tu te leh a pe tu te pawh tih mai ang he ho zawng zawng hi ah tu pawh ni sela ah an party duhsakna ah mnf te pawh a lo ni thei ah local council member hlui te pawh an lo ni thei ah khang tiang kha chu ah a induhsak a a inpe anih chuan a tha e amaherawh chu an khawih danah leh an hnathawh dan hi a lungawi thlak loh hle mai a au chhuak lo thei kan ni lo va heng tiang avang hianin veng chhung thalai te hma khawi min ngaihtuah sak miah lo ka ti lo thei lo a ni. Chuvang chuanin ih ka indem lo thei lo a ni tih kha vawiin hian ka sawi duh a ni. Aw Bengvar thlak a tha khawp mai TPA Bawngkawn West Local Council Vice Chairman a ni a, tin kan video min lo thlir tu ten a ram hmangaihna veng veng khat hmangaih vang chauh a ni lo tun hnuah hetiang hi tu pawn hna kan thawhna kan veng a ni emaw ni lo emaw. Mi khua ni emaw ni lo maw ah ram hmangaihna avangin tunah hian sorkar tha tak mai kan nei a zpm chak tak hian he hetiang hna ah eng nge ni hna tha lo ti mai ang maw heng te pawh hi ah a vai bo zel tur a ngai la inkawmna tha tak te kan min neih sak a tin a hmunah te min han kal kual pui a P P a te local council hmingin ah inchungah ka lawm lutuk aw. Keini pawh kan lawm e. Awle.